thil makle lau om episode 46 lor khom in mi du sakna zara subscriber po sing chung lai kan lo tling ve tareng maya he channel lo subscribe to tu te zong zong chunga lom thu kan soya la subscribe lo he video lo entry tu te khonga in min lo subscribe sak turin kan nge non le du chu ani e atlang puin ka video hi kar khata voithum ka upload thina chandan kan lo thiam jok nan thole ni lai tho tran ni le inrin ni in ka upload lang puya hemi lo po hi engamo chang chuan akar laka po koron zep fo thin ani ko video tharapiang te ilo hriat theinan notification bell kha ilo on bok don ania Texas A&M University muna student apartment a chuan zirlai pakhat hian a omna room thla in asua sam chiam lai hi hlau thong tak le thodep dep chung hian alo rikota kong khar te chu ama chuan aron in khar ta throi maya chuta banga mattress in tung chu bawrua ka chuan ne so tak mai chuan vor kangin chuata chuan aron tla thale ta thlop mai ani rang takin room chung chu tlan lut ngalin light an on chu engma mu tur alo om chuang reng lo ani heng athil mute awang hian man mo tak chuan he room hi achu santa ani he campus hi man lai native american hawin thlan mol atana an lo man thin ni in building tam tak chu he thlan mol chunga sakhi ani nge ani heng te awang po hi ani ange he campus student apartment tam tak chu a hrang na sa hle nia soi ani kum sang ni som pali khan mun pakhat tarlan lem lawa hian CCTV camera hian zan rei to tak zing lamdar ni le minute som ni chauvel hian he thil danglam tak hi alo lafua uluk taka kan en chuan chaklam kongpuya chuan thil enge ti hriat har sa tak mai hi aron lang nol maya chuta rang tak mai chuan chaklama chuan mai khu ang main a thlok pheile ta ani he thil hi lei hnuai atang chuan ron chuakin alan dan mai hi chuan thla nge ni in alang ani go santar pani hian friends rama villa hlui to tak kum sangkhat zariat chauvel dai to a sakhi an fangkuala he mun hi mun frang le thil danglam tak lo thlen to na mun ani hun engamo chen an fangkwal nu chuan an khol chuan signal danglam tak mai hi aman fu ta a chuta an pondum ken chuan an han khu chu mi hring pian mang nei ni om tak hi an khu fu tamaya hetiang ang thil thleng hi kala mungai mia lo maya ami mal tak pon makkati hle ani hemi te thian dun hian thla tak an khu fu ani thei mayangem thil thleng tak te ani ngai chuan thil danglam tak ani chu arin om ani he hat kestil hlui to le upato tak hi Hampshire Englanda omni in he kestil hlui to tak hi Henry VIII Henry pariat na hun lai dei to ami ani nge ani mi pakhat Tony Ferguson anti mai hian he hat kestil atlo tum hian thil danglam tak hi alafua Tony Ferguson hian alafu ti po ain reng lo ani ma se in lama he video an en le nu chuan
amu chau nge ani ama hi ghost hunter ni lovin personal trainer ania thil dang lam tak thla lak fu tuma kal hrim ni poin alang lo ani kestil chung tukver pakhat atang chuan mi hring ani lo vek chuan thla ni ngei tura ngai thei chuan aron bi lai hi alo lang theya mi hring pa ngai ti do ni la amit chu aron dera meya a mai pian po hi mi hring dam lai mel ni in alang thei lo ani he thil mak tak mai hi thim lama chuan muang changin apil bo le ta ani Pakistan khopui Islamabad muna airport thar kum sang ni som pariata hon thar chau hi airport lun le changkang tak ma ni se he muna hian thilpa ngai lo thil tam tak lak fu alo ni fo to pia lama he airport an sak lai po hian asatu ten thil mak le dang lam tak tak an lo tong to nge ani he airport runway ya hian pilot then khat te chuan thil dang lam tak tak an lo mu fo to thu an lo soi ve bok ani YouTube channel pakhat Just Videos TV in he thil hi posin airport mun pakhata CCTV camera chuan thla ni ngei tura ngai thei muang changa rong kal lai hi alo la fuwa hun engamo chen alan nu chuan aral ta dei mai ani he airport hi thla in chen nan alo mang reng ani thei mai angem Klochen tia minglem inwa chuan an home security surveillance in an zo te boral to thla nia a hriat chu alo lak fu thu a soi mau mai an living room thu thlenga lukham chunga chuan mit longa mu thei si lo kha light an han on chu kum khat liam ta a an zo te thi to ang chia mai zo te tum alo bok reng mai hi alo nia he in nei tu nu lo lut po hian he thil hi a mu thei lo ni in alang mi hring chau lo chuan thla kan nei lo kan ti sia he thil hi zo te thla a ang hle bok sia eng thil chu nge ni ta ang le thla zo te angaron in siam ani thei mai angem chung ko pakhat jose chung ko a chung ko pa ber chuan a fa pa te pani hlim taka anin fiam lai chu thla ala a an hlimin nuam an ti hle maya thil dang lam le thil pa ngai lo thil thleng ompoin alang lo ma se he video hi muang changa han play chuan veilam sir thom no khai na bula chuan mel dang lam tak mai hi aron lang theya han mu phat atang hian a mel hi arap omin mi hring pa ngai ani lo ti a hriat viau ani he mi te chung kwa hian he thil lo om ve reng hi an lo hremi lo maya anu a an han en le chuan an hlau le nu no hle ani edgy Christian dom le athian nu hian in rau san to hi an fangkuala hetia in chung an fangkual hian room pakhata tu ti hriat lo kal liam tur lai hi an lo wala fuwa an in hriat dan hi chuan an panhi bak hi he ina hian kalve om dang an hriat lo awang chuan a thong hle maya hetia alu na room an va en thli thlai chu tuma an va mu box si lova an hlau thongin mak an ti hle ani he thil lo lang hi thla lam ai ma chuan mi hring ni in alang ani he thil lo lang hi mi pa ni in alang nge a he in fangkwal ve tho hi ani thayangem nge homeless person he muna lo cheng mi thom hria a lo in thiar filhim tum zok niang le